MNF lenin karte enge ti lai kha in zona ani mama so karinga thuma Prime Minister Kisan Chungchang khakan soyani hey MNF party president hian NDA kan chua san mayang ti te NDA din tu kani adin tu si gami kani National Democratic Alliance ti ang te ai soi ve fo thina chua san mai enge mo wangin political issue enge mo ma wang te in chu tiang ang chuan vauna a tun haya a chak chua ka hei Central lama hey media lam ho tu te nia wangin in sianga kan mi khwal poimo VIP te lo mua ka lo dong song tu hian ruat party atangin kania kan soi ho fowa tin state minister depo hian an lo muak ve deuh zia ani chunga kan soi howa chuan an project mamo te state ina chutiang khatiang ti project enga mo lo thelu sam te hi MNF hian la tum ngara khang rem changa khan chuwang chuan NDA tang hian eng ti kong main in nu dog ngam man nia kan ngai lo ani chu hey a chiang tu ber zinga mi central lam ne na in kain hloi ber pu robert romo roi te hian ani chuan MNF NDA chung kuami kan nia chuwang chuan central a ruling kan ni ti voi tam taka soya chuwang chuan central lamzar zo park minister hi chuan heng hi an soi thadu lo NDA ne na kan in kar chung chang hi tin kan riat tlang tu ra chu tuna hian kan Rajya Sabha MP le Lok Sabha MP te po ruling bench Parliament House an thu ani chu chuan voinia hian BJP chungchang te eng mo hi lo soi ve lo sela tha a chan chu an ni ta na hian central hi a chung kwa a om tak phak chi lo ma sela a minga NDA en lo ni ve ringot po hi Mizoram tan hela tangkaya an party ta na po tangkaya na kan thozel na ta na po tangkai chuwang chuan MNF party hian NDA chungchang hi soi ve lo turin kan thu kan ro na ni e mi pui min bol kwal mai hian tuma ani na taka chuan sa kho chungchang thil engemo alo thenin chu BJP thil ti ngara te an pu lui ta Christian te chungchang Muslim ho torna chungchang engemo oma engma kan soile chuang lova India rama hian chu tiang chuan tuna hian thil thleng tam tak a omani keini Manipur le helai Mizoram chung keini ti lowa po hian chuwang chuan hetiang anga kan Chief Minister te le kan minister dang then khat te an tong mai thina hi chu kan ngoi liam pui mai lo hun hiao mang ti hi a lo ma tin an ni phung taka hi chu le lam or dum le lam or sen an nia Delhi a chuan an NDA ma Mizoram a chuan BJP do tu an ni le loi sia chuwang chuan an din mun hi kumin kum to lam kan in thlan tura po hian Delhi lam kan ho tu te helan ngai tu me kan ti kha kan ria ta poimo chuti lai chuan zebna ke mo Mizoram Regional Party kan nei dang pakhat ZPM party po hian NDA nuaya tel ram an dua chu voice record po kan siat turin an ho tu pa thu soi nge ya po kha mi pui van tlangin kan seve kani voinian chu lai chuan NDA chu notice bi ka hen ne da tin kan soi maya
heta tel hi Mizoram Regional Party te hian an du veka an tuma anin tlan siak meka a thenin state lam hruai tu te min on be pop tok te pon oma min be pop lo direct ka ma ni lo zukin hai ven tuma endiat atel tum te po hi an om ngei ti hi voin nia ka puang do ni hey tu na hi chuan BJP kan din hun dik tak Mizoram politics a hian neda kan ni na ang zong point soi tai la nula mel tha tlangwal rolinan rim ron ang kan ni kan tel lo hian sarkar na hi sanghi somni pathum November tha hena piang to don lo BJP tel lo sarkar na Mizoram a hena piang to don lo ani ti foin dia hen ka soi chiang do ni khoi ange in tilang khoi mun ange ti lai kha chu thu san ni sela mek entir na kan nei Meghalaya khuan MLA BJP deng zangen deya engzange mini saraom kan Google theya ti chuan North East a hian chutiang anga NDA thok ho te ne la sarkar na kan siam na Nagaland te le hun dang dang te po mani chu wang chuan van duai thak kan ti don ge tuna Mizoram BJP in MLA pakhat kan nei chun hi nam dang tia kan soi sakma community ami ania wangin Mizoram sarkar hian an accept du lo thata ming to pa i le a om Mizo ngei lo ni sela chuan eng ti kong hoi zong poyan Delhi lama tangin mini sara henan da simang amai ro chu communal thil engem o wang te point riat thiam na chin an lo nei ve te pon yange chu wang mai chu ania chu wang chuan BJP tel lo sarkar na hi sang hi somni pathum November a hena piang to don lo wani ti kha voinia ka a zol nei version kan ti point adi kang chu lo chin chia chiang ula kan tel lo win sarkar na om lo bang amala kan sarkar lo point lo chin chia chiang ro chu a chan chu politics in herdan zong song le Mizorama Congress Party lo lu lim te din hun te chungang zong song chut khalai bi ka chui kalka nang o eng po ni sela sai ha khopuya BJP nen kan thok ho lo ti a VC in than vela te lo va soi puma ai zo la phei chuan BJP nen kan thok ho don lo reng tia Gawati le Delhi lama thu dang dai lo nei le te po om tin sia chu wang chuan nula rim ron lai ang kan ni ka ti hi thudik ani pre-election alliance kan nei ani lo point post-election alliance chung ngei kan nei don ani Congress ti chau lo hi chu kan thopui thei ve kang ke ni chuan